kum saria upa Chloe chuan apian tirata voi khatma in nala chua san ngai lova apa Henry anen chowa khosadunin anu chuan aboral santo ani Chloe chuan kholaya lenwa te chu achak ve thin hle mai amai ro chu apana phalmiau lowa wangin kongka ong atang te chuan pon lam chu abi thlafo thin achang chuan anin bulvela sawa te chu thlok lovin boruaka anding rang thin ni mai hian alanga alem zia chop mai te po a ang thin hle mai Chloe pon lama thira piang chuan apa chuan alo hlau thong thei ma anu pui thatu ten afanu po chu an tha sak ve mai a hlau hle ani ama Henry ange po chu a himbik lova alo thi tak thuta afanu en kol tu tur ngai tu chu atan chuan ti mak mo ani an thren oma rich family tenen chuan in rem na an siam ta a enge mo awanga Henry a thi pal hlau chuan afanu Chloe chu an en kol sakanga hloatan sum thahnem tak apeve thungang nikhat chu an pa fa a poker an kheldun lain Henry mitchoron thi chuak ta thut mai afanu chuan mak atihle chumi jan chuan Chloe chuan an kudama tongin thomak tak a hrethuta awa hon chuan nu pakhat hian aron tre khum ta chiam mai ani Chloe hlaulutuk chu tre chiam chungin akhum lama le ngala banga le arem lai a chuan thil lem mak sak deuh hi ziakin tharau min kalsan ro ti in a phun zui mol bok atopa chuan an kudama tonga thom rom chuak chu area tharau po chuan akalbo santa ani zing ice cream truck ron kal thom chuan Chloe chu tiharin tukver tang chuan alo thlir dawa an thenom no pang Harperin ice cream a leilai mu phei chuan a it ve kher mai chuta zoite te hian Harper min leike vero ti in ama hriat tok lekina phun tamil mela reilo te a chuan kongka kikri a hreta thut mai man mo takin pon lam chuan bi thla a bei selo takin Harper chuan ice cream choron leisak nol mai avaban man zuai tin apa Henry chuan aron potluta chuta Harper chuan Chloe chu ahminglamin aron kole tanal Henry chuan afanu chu tuma hnena alein mel hriat tir ngai si lova angaina hrelo hle chuta rang taka kongkhar chu kharin in chung lama a hruai lut ta ani Henry chuan afanu chu Harperin en anloin muto thinem ni tina zota Chloe chuan voi khatma inala chua san lawa wangin tuma hriata nei lo thuin a chang ve thung apa chuan a hremnan afanu chu kudama kal khum le ta a atuka chuan Henry chuan afanu choron en thli thlaya Chloe chu apa laka chuan alo lung oi lo kher mai pona len chuale thian kom vengo chu angen ani apa chuan pon chua hlawom zia hrilin thataka inalo ngla don phot chuan ice cream ron lei saka in tiama chumi hnu chuan momo lei turin a chua san ta ani apa ron le lam chu aron thi nuang mai akuta chuan silaya humbok Chloe chuan man mo takin apa thil ron hon chu an en kuala amai ro chu ice cream reng alo om haulo abei sayang a mu lo wang chuan apa chu chua chal le ta apa ro chu a hliama wang chuan alo chaw to hle mai reilo te a ni khoshelowin atlutamaya chu vele ponlama ice cream truck thom chu hria in Chloe chuan dollar zanot nen in a chua santa ani awathlen chuan ice cream zuar tu pa chuan alo be thakher mai thei to pathlemin truck chunga chuan a chuan puya atira chuan hlau thong deuh ma se pa ka kalpuya asoma wangin phur takin putar chu azuita ani avoi khat pon chhuwa ve na ani bok nen munom thlir tur anga hle mai kongsira an banner tara chuan mita tanga thisen ron luang chuak lai chu muta a chuta Chloe chuan apa mit po chu tiang chia a thi ve thin thu chu soin putar bula chuan engkim mai chu a hril ta vek ani pa kan thlen hnu chuan
pipua waitirin zona sang azot kuala tuma ti ve theilo ama chawin ati thei thilo mem tia azo lai chuan Chloe chuan a pipu wai lai ringot chu alo ngai tua putar zona chu engtin ma chang lem lo chuta putar chuan an then na so Chloe chuan thil ti theina engemaw tak nei nia arina wangin atilui ani thok le khata police ron lang thut mai police chuan putar chu kalson ngal turin order ala pezui putar ro chuan Chloe pu anga insoin akalson dulova chuta putar chuan Chloe chu biain chung police ho chu anu tha saktuan ni thule engemaw tak ti turin atur tamul mol maya chu vele Chloe chuan police lam chu hoin kalbo ngal turin a hrilta ani maktak main police chu akalbo ve tamaya Chloe chuan miril ro control theina super power lo kol reng mai putar chuan meiche danglam bi kani zia reta a atroka chuan phurin alet puile ta ani hokonga chuan putar chuan thalak pakhataron phur chuaka meiche no panghena chuan chu thalaka mi chu anu ani thule aming po Mary ani thu ashila ama po chu apu diktak alana ani thu ashil tamau mai anin thenma chuan damdoi fun te takte ron phor chuakin mudna damdoi ani thu asoya aruka apa ei tura pol tura shilin atu ka pa ka hruaile a in tiamta ani Henry chu aron har chuak lol mai chuti lai chuan afanu chuan thil engemaw hi alo ziak molmola Chloe chuan aparon har hlim hlol chu lo chhuwa chhal ngalin pon lama awa chhuwa thule asoyang thil hlau om eng ma wa mulo thu chu a hril tapia piapa an pa fa chuan anin hnial ta bab mai ani chumi zan chuan Chloe chuan amut hmuna anu thalak chu thlirin aswang tuana te chu akom neu newa chuti lai chuan kudama tangin thomaron omle ta thut mai Chloe chu kudama chuan lutin tharau chowa bi chianga thalak nena an en kopta ka chuan in anga ti ta hle mai piak tuma wa pan nai lai chuan tharau chuan lo nam sonin alo an khum bor bora mei cheno pang hlau lutuk chuan man po takin kudam chu chhuwa san le ta ani huna thil engemaw hi ngai tuin aphun zui ngal mol boka Chloe hian thil ti theina maktak telepathic ability alo nei reng mai chu power mang chuan ral hlataka tepo huna omang mai hian awa bethei ani amai ro chu no pang mai alania wangin athil ti theina engwak ma ala mang thiam lo tu khat chu Henry chuan a TVN lai alo muthluk sana news channel pakhada chuan mishing danglam bik freaks tia an kote khopui chunga anom ve thuan ron puang tamau mai freaks ho chuan super power an neya amai ro chu an power a chhuwa piangin an mitaron thi chuak thin kumsom kalta khan freaks zinga pakhat chuan Dallas khopui chu tibuain mi sangtel nun na alak saka chutatang chuan sarkarin freaks ho chuitu tur department pakhat ADF adin phatangot mai ani ADF ho chuan freaks ho chu man khomin Mount Medoka leinhuai facility ya an tan tir thina freaks ho tan chuan tualaya lenwa ringot po phallo ni in ka hlum ngal thei anni ADF shroitu pakhat agent Ray chuan chung freaks ho chu train phota indona hmuna weapon atana manan tum ti te soya chung thungai nom lo tak tak a hriat ta ka chuan Chloe chuan hreomati hle mai an thenom rich family ya telvea nu le pa le chung ko pa ngai tak nei chu achak ve hle ani anuwa chuan Chloe chu atois nena infiamin an thenom Harper nena ti tiang ten anin suang to kwal vela chuti lai chuan Harper le a thian tenen room pakhata an lo ho thut mai Harper chuan Chloe chu an khumin engwanga an room a lo lut ve ringot nge ani azota bangbo taka lai chuan Harper thian te chuan Chloe chu nu anei velo wangin an lo deu so chiam bok Chloe ril runa chu ain su ta fai faya anuwa an hoi chhuale chuan Harper le no pang dang ho chu an lo bo le diak to a anu Mary nen chau an lo dun ta ani
atira chuan anu zok chuan afanu chu athil hmu sual mai maya nga in Chloe chu areng hlela amai ro chu telepathic power lo nei ve tho tia hriat chhuata ka chuan afanu ngei ani tia hra thiam tran ta chuta Chloe chuan anu chu Mount Medoka tangin telepathic power mangin ron bethin tia hra chuaka reilo ten ti man ti in anu chuan abosan le ta dai mai ani atu ka chuan Chloe chuan apa hna anu nena anin mudan te chu a hrila Henry ero chuan alo uk sak vak lem lo alung oilo chuan apa chu big bosan dan tura daple ta a apu damdoi pek kha a hre chuak thut mai apa chu damdoi manga ti mutle tumlai chuan Henry chuan afanu che dan chu aman thiam ta tlat mai afanu chu man mo takin aum zui nga la reilo te a anin man betta ani amai ro chu Chloe mi ta tangin voile khata thisen ron chuak ta triama apa chu ni kho hrelovin atlungmal top bok chuta man mo taka tlan chuakin apu alan hnena chuan thilom dan dik tak chu hril fiata a apu nen chuan ruwa man na thar siamin anu chan chuanan Agent Ray muan tumta ani alana chu puithiam anga in chain Chloe chu afalak angin asoya engemaw chenan khusak dun hnuwa Chloe chu freak salo ni reng ti a hriat chhuwa thu soin Mount Medoc lama da ve nge yangai tur thu a hril ta ni Agent Ray chuan Chloe mai chu a device manga endikin thisen luan hnuwa omem ti ten chui chianga alana maya ero chuan engma mu anei lo thung chutia freaks no pangan lo kol ve tak renga chuan inven nan midangan pun ve ngala a ho te chu silai ne nan ron thok tarup mai le van nei thak takin alana te pu tu chu anin tibo man hlau mundanga in transport in ADF laka chuan an zalen ta ani alana chu freaks lo ni ve reng mai fing takin tu man an hriat chhualo nan hydrogen peroxide chu a hmaya alo hnoi thina chu chuan ADF ho device laka alo chan him thina ni alana chuan atunu chu ama in lama phur hoin power man chhuadan zirtir trana tumta a anu Mary chu an tan tirna hmun Mount Medoc ta chan chhu an tum don ani thok le khata kongpuya chuan Henry aron lang thut mai alana chu manin chera tron bet tadaya reilo te a Henry chu ron let le in afanu po chu aron hruai vele ngal engkim mai chu Chloe hnena chuan a hril fia chanta Henry po chu freak salo ni ve reng mai amai ro chu theitopin alo in thup ve ngar thin athil ti theina manga time bubble siamin ama Henry amuthil ma zong time bubble chuan na thok theya bubble pon lama chuan huna kalmuan lain bubble chunga ero apanga in hun akal thung chuwang chuan pon lama thilom te chu dingreng angin alang thin ani Henry nupuyan man saka tang khan kumsari zeta vei to lain pon lama ero chuan thlani khatlek alani thung Henry chuan afanu chu a upa ve thokhat towa ngain an thenom te kudada chu atumta a chung khat pa ber chuan lorem ti in annu Nancy le anfanu Harper ita hena chuan a hruaita ani Nancy chuan Chloe chu freak sani ti a hriat chho vele aril ruwa thak ta thut mai amma a dilan lo siam to bo chia a ngai dan thara nei le ta ka chuan thinrimin anin nial ta chiama Henry ate pa fa chuan lung oi lo zetin an chua san ta ani afanu mi ta tanga thisen ron chua ka mu ve ta ka chuan mak ati hle mai thilti theina engemaw tak alo hmang chuak ve to tia hra thiam ngal film khurle zolnan kudam chunga bok khan akhar khum le a chuta chuan Chloe chu anu nen anin kom le ta ani chuti anin kom lai chuan tang veng tu chuan Mary chu pon lama hnuk chuak ta thut mai Chloe chu apa hnena rang taka zual kovin thil om dan kim mai chu hril ta a
Henry ero chuan afanu thu chu ala oi sak chi alo van nei thak takin reilo te a ala naron lang hlol mai ala na chuan Henry chu thilom dan dik taka hril fiata Marynen Mount Medoc anwa beilai khan anin hlo thuta ala na chu him takin ron tlan chuak Mary ero thitoa ngain an hosan ta ani amai ro chu alo la thi si lo ADF ho chuan manin an lein hoi facility a chuan an tan tira nasa takin an ngai sa thrin chutia an ti mek lai chuan an thenom nu chuan Chloe chu freak sani ti police ne na alo report meka Chloe chuan a telepathic power mangin Nancy le police in biak na chu aron tar lang ta ni chuta Chloe chuan a power mangin police chu an control thuta thok le khata Nancy mit chu avit ta siamai chuta tang chuan thisen ron chuak nge nge ya chuti amit ron thi ta ka chuan ADF ho chuan freak samoti in Nancy chuan ka phlum ta ani rich family ho chu freaks vekan ni ringin ADF ho chuan an man ngal vek bok afanu che dan chu Henry chuan mak ati hle mai anin nial chun zom pha amai ro chu alana chuan atunu chu alo tran tlat thung nakin dewa chuan Chloe chu anu ne na anin mu thin na pindana khan awatlan luta chuta chuan Mary chu nungdamin anwa muta amai ro chu reilo te a an tilum to don ni in alang Henry chuan rang takin doctor chu an ka popa amai ro chu Chloe vision mai ani awangin aka fulem lo ti theidang nei to heklo le alana nen chuan lungai takin thana thu an cham chun zoma chuta Chloe chuan apower ron mang chuakin doctor chu ama le ama a in chiu tir ta thut mai chuta officer duty chu control le in Mary an tron da zong chu a phel tir ta vek mai ani amai ro chu an doorbell aron rita tlang mai an be se lo dewin agent Ray aron lang thuta chuta Henry chu in le lo manga sumdong realtor anga in chain amita chuan hydrogen peroxide a hnoi zawa Ray chu avador ta ani amita check saklai chuan engma mu anei lem lo amai ro chu Ray chuan zo na sang zo chunjom zela athil zo da na tong chuan Henry chu freak sani ti a sharu khiau to ang le chuta alana ron che thuda agent Ray chu silain aron tinta amai ro chu Ray chuan silaya met puak masa Henry chu chiang takin chuata athal ta top mai ani Ray in akave ma chuan alana ero aloin tibo man chuta Ray chu in chunglama chovin Chloe che dan zong chu han pu chuak ta Chloe chu ka hlum ngei tumin asilai a met puak ngal zat bok amai ro chu silai mu le Chloe in kara alana ron tlazep thut mai Chloe chu apu chuan a chan him ta chuta Chloe thinrem chu Ray laka atron ve ta ama le ama in tin tirin silaya me puatir tapopa thisena per chuai mai apu chu alola thotrok ka in ngai tak chungin anin thaliam ve ta in chunga silaya puatak thuaya chuan pon lama police rual anloin hor khom tupa chuti lai chuan Chloe chuan anu chu tranpuin theitop ala chua zela sipai duty te chu anmani le anmani ain ka tir pop mai atopa operator chu control in exit gate a hon tir le a Mary chu azalenta chu vele manmo takin achung te omna lam chu aron pan ve ngal chuti lai chuan Chloe chuan apower man na satawangin atlu topa alo chau chevek to mai chuta le be seilo tak main missile hi anin lampan chuan aron thlok ta vuwa chuti lai chuan hliam na tak tur to ma se Henry chuan afanu chu chan chuang ngei tumin ala be ram ani apower mang chuan hun chu an kalmuan tir le zuala man mo takin an tlan chuak ngal missile la puwa meu chuan an loin sa seng fel der to mai
Michelle puak dur dura chuan Chloe chu aron her chuaka apa ero alo chat thlatre to thung Chloe chuan apa chu Adam Raydon to lo tia hriata wang chuan han kalsan mai po chu hreomati kher mai chuti lai chuan police rualin anron hual hnai zela Henry a chat thlata chuta le van bo ruak sang taka tangin Mary ron tum thlachak mai an mani hual betu sipai ta chu aron vai mangal mia boka atopa chuan afanu Chloe nen anin tong veta Chloe chuan anu chu muhla na nga hlel thin zia a hril molmola chuta le Mary chuan Chloe chu nget taka kuin van bo ruak sang taka a thlo chhopui ta vung mai ani video mu nom tak mu chun zom zeli du chuan minlo subscribe in notification bell on la like me pa in comment section lama ingai dante meron chilve thin don nia